Ole, Vinya movie kan entur hi. Japanese romance movie ni in a film hing chu. I'm underage but I'm not a child tini. Japan rama mi ho saber pol fanu churon langin. Aming chu Karin Oriyama ania. Apa chu billionaire sumdong hausa ni in aming chu Oriyama Kazuki ania. Ate te tangin lal fanu ang may enkol ani thina. Tin anin lian tak hung po na khovel nun chu alatem chin lo hrim hrima. Karin chu na du engkim na in anga helber zok chu atana khuanu ruat lal fapa aton hun tur chu nia. Ti chuan Karin chu akum som baruk na birthday nin a personal bodyguard kabura ki le chial hodang de ho chuan alamulai chu inbol turin bathroom lam chu an pan puya. Karin thung chuan chung thilvel zong zong chu a roi roi ringota. Ti chuan school uniform te hak tirin rule zong zong an ti zo hnu le ti fel ngai te an zo to hnu chuan Karin chu mun sang sang atanga billionaire ten give an ron pek thu shilin an zinga chuan Mark Zuckerberg le Bernard Arnold te po an tel thu chu aron soya ti chuan la har chiang lo tak chung chuan motora chuangin an kal takhala tin kong laka chuan a thian thaber le a classmate ni bok a hming Ebina Isuzu chu akara chuan ron kalin thilpek chu pe a Karin ang chi hin Isuzu po mi ho satak fa panin rei taka ta to Karin hi alo velu thin emema ma se ani chuan thinang bagin en theilo ti chuan skulan thlen hnu chuan me chetam tak chu mi pa mel thatak pakhat an skula ai not mit thule an starin a mel that zian lo soi chuan muturin a vakal ve ta ngala me chetang te ang bok chuan Karin chu pa zuna chuan wai ve ngal derin a hming chu nao surugi ania football a khelai ta chu mitlalek lo chuan lo en ringin chutia nao wanga a mitlak lek lek lai chuan duai lo pen thui da vin fi lai taka chuan alo vathleng mana chuta chuan bol chu ron pet perin chuata tluk don lai tak chuan adu tak nau chuan a ron pom man tatlat mai ina tia zo tin chuta tak mai chuan kalin chu no zun zam chu na phuar nget sau sawa tina zana chuan anu le pa te chuan Karin ba de chu ropui danglam taka lomin an zaya an lama Karin po chu a hlimin alom hlea tin a present turatan chu na pa chuan mo kornal tak mai hi a pe a ma se pa chuan Karin chu akum som paruk birthday tu apasal nei turan lo ti felfek to thu chu shila apasal tur chuan thil tam tak zirtirin akum kholim na tura thlen do ni chu na soya ma se apa tu soya chuan Karin chu alom lo hle naw ni lo chu pasala tu ma danga nei lo tur thu chu soin a thin rim chuan chulai huna bungrua le ei tur zong zong ta chu aswa sam chiam meya tina pa chuan hrilfia tumin athalak te mutir tum ma se a hmudu mei lo tina pasal hual tur chu tu dang ni lovin adu em nawange lo ni tak si wang chuan hlim le hlein thalak po chu midang te hmutir po chu phal ve talawa ti chuan tuk jing chu lo thlengin in nei na thutiam la tur chuan an pahnih chuan an ding wanga pastorin in nei zung bun tura ati chuan naw chuan anin nei na chu an thu phri thu le in bun tir hri lo mai tura tin Karin po chuan ole tina lo ti ve mai boka ti chuan anin nei na chu kal tluang hlein anin nei na ero an school lama mi phei chu hriat tir mi lo tur chuan anin tiama ti chuan naw chuan anin lam chu pan puin an va thlen tak nu chuan anin chu te hlein bedroom pakhat bak po a lova a in pum chu a thomna dana ai pon te zokin engtin nge chu a thomno zong zong te po alen vek theyang tina ngai tua ma se nawa du na le a mangai na wang chuan a pasal thar naw chu kong engki ma ring tokin a in siam rem thengei chu ring ve tlata ani nei ni khatna le zan khatna tur chu Karin chuan chakin phur hle ma se ama chawa ru ma chuan om tura tin ti chuan thu dik tak chu hrilin Karin chu adu ve lo thu le apa hausa tak ro sum ai ve therin wanga anei thu chu hrilin chuti anin a hmela wang mai mai anei chu a khongai thu te hrila duwa hne ka angai thua hril zo hnu chuan chulai hmun atang chu na chuak tanghala ti chuan a mut hil chu em wang chuan muin thil thleng vel chu amu mang mai ni se ti hlea ti chuan tu ka chuan ron har ve hlolin zingdar somlo ni dei to maya ama thawa ala in siam ngai lo wang chuan school kal chu atlai chiam hlea in nei tu nu chuan naw zong ani ti a hriat chuan zingma taka school kal tura chho to thu chu hrila Karin chu in bol tumin bathroom a chuna luta ma se shower on dan po chu a thiam lova a chia hlote tel lova school kal tura in siam chu a har sat zia hrein aril ru le theina zong zong senga a in siam hnu chuna topa school kal tur chuna ron chuak ve ta hlola ma se school kal kong ber po chu shelovin abawa darkar tam taka bo hnu chuna vania siamin school chu awa thleng ta hlola ma se lo bang to in Isuzu chuan engthil nge thleng tina zota
Mase thil thleng zong zong le pasala nei thu chu a hril thei si lo. Ti chuan chulai hmun atang chuan atlan ho le tangal vata. Ina va thlen hnu chuan nau chu lo thin rim hlein. A chan chu bedroom chung zong zong ati no vek wang chu nia. Ati ngai na shalo lutuk chu chuata chu na thing thia a tap tari ngot maya. Midang te nga thil ti dan pa ngai po ati ve thei lo wang chuan hreuma ti thu chu shrila. Ti chu na tu ka tang chuan na o chuan karin chu thil ti dan vel zirtirin badroom a tuilum her chhuwa dan te zirtirin tin vacuum cleaner man dan te po a zirtira. Ramen sum dan te po zirtir zelin ni rei lo te chung chuan ma son hlea. Ni khat chu na o tan chuan ei tur lo siam sakin ari nai de chu na tui hlea. Ma se na o chuan an ei tur thlachan ve dei tho chu alo siam zo vek ani ti chu a hreta. Chutia poisa tam tak alo man rala wang chuan a phili boi man hlea. Tin karin po chuan a pa chu khol vatin poisa pe tur chu na wange na. Ti chuan men sona chuan kalin thil thlen dan chu na o chuan anu le pa te bula chu na hrila. Ti chuan anu chuan poisa pe tura ati chuan na o thung chuan mamo hle ma se du bik lova. An phalna le in huam na chu ro pui hle ma se du lo thu chu hrilin. Chumi chuan anu le pa te chu ti lo min ati hlim hlea. Na o chuan poisa wangin anei ani ti po a thei hil man trep ani. Ti chuan chu zan chu men sona chuan hunan mang du na. Ti chuan atu ka chuan school kal donin karin chuan ai siam ho ne na chuan ngai dam dilin ama anei siam te alo pai me thin kha shoma ti thu le ei tur siam lo har sat zia te po a hriat chhuwa thu chu a hrila. Chu thu an bodyguard le anu le pa ten an lo hriat chuan mak ti hle in no chunga chuan lom thu te an hrila a chan chu karinin avai khatna na midang hne na ngai dama dil wang ania. School dining hall ate chuan a hran ve ve in thuma se anin an chuan an nui le zau zau thina. Isuzu chuan anum dan chu makati ril ru hlea. Chu ti lai mek chuan hmeichhe tam tak chu no omna chuan an ron kala ei tur te ron pek tumin karinin sum theilo chu ding chuak me win kal son ngal vat tur chuna tia. Ma se thil ti chu hriat chhuan hu chuan ngai dam dilin a thule tamei bok. Tin saya ron langin no nen chuan in kara thil engomani tak awmani ti chu a hriat theya. Akal tur no na lo ko phei chuan karin chu a thin rim hlea. Azana chuan karin chuan no chu saya ne na anin kara chuan enge om tina zota. Eng maum lo thu hrilin ma se soi chiang tura ti chuan a chuak ta deya. Atuk po chuan in huma se in belo chuan anin kalpela. Tin karin chuan skula thlen hnu chuan anin kara thilom dik tak hri chiang tur chuan saya chu muin thu chu an soi dun ta. Saya chu na hne na chuan an panin inin deita mi tina zota. Karin chuan aril ru te chuan nu pa ni thu chu hril du viau ma se a zep lui tranga. Tin saya chuan an pahnia anin date mek thu le karin chu no then vat tura tin asum chia du thu te a school ba tlak thei huna akal san le mai tur thu chu a hril boka. Miril ru thatak karin thung chuan sum wang chawa ngai zong po chu ala hlim thu le abatlak na tur poisa chu apana nga tok thu chu a hrila. Tin no po chuan an thu soi zong zong chu kil khata tang chuan alo ngai thave renga. Tin in lama chuan no chuan karin sam chu chem ro sakin alaka che dan chu karin chu na hai chiang lo kher mai ma se ek ma chu a soi chuang lova atu ka chuan no chuan karinin antes nei na chuan a bodyguard le a thian pa puina wang chawina pas ve thina ni ti chu a hre chuak ta chuta tang chuna ma chuan atan tiu tora tangin lekha chu a zirtir char thina atir chuan karin chuan theilo view ma se class ate po no dala ve thina ni ti an sar le midang tan an hriat chuan makan ti hleya. Tin nawa chuan indate pui tura arem ti thu hrilin ma se. Antes le huna grade hataka mu chawin a chhuwa tur thu chu hrila. Tin library o mek lai chuan Isuzu chu ron kalin mi pa date pui nei le nei lo chu ron zota. Ma se ni chuan nei lo thu le ama nge ya grade hataka mu ve du wanga ni thu chu hrila. Ti chuan antes result chu ron chhuakin grade A mu ni ti hria chuan a hlim hlea. Tin hlim taka ina hodon lai mek chuan mi parwal tam tak chuna ma churon kidnapin Isuzu ti na hmuna chuan an hruaya. Ti chuan na o ne na ani nei thu chu a hriat chhuwa vek to thu le phat boi tum lo tur chuna tia tin karin chu na o ne na in then vat tura hrilin anin then lawa ni chuan principal hian a report tur thu le no chuan ni tur thu chu hrila. Chu thil chuan karin chu thong hlein a chan chu a thian thaber anga lo ngai thin Isuzu chuan chu tianga ati mei chu makati em wang ania. Chumi hnu chuan karin chu ina chuan le tin no mu mei lo wang chu na vak hol ta vata no po chuan ani chu an zon char thu ta hrilin Isuzu ina avodan zong zong te chu a hne na chu na hril ta veka ron ho vat tura hril ngalin
no po chu muang chang lo chu na kal ta ngal vata ma sei na chuan karin mulovin isuzu chu alo ta zoka anin biak ma chuan isuzu chuan karin chu poisa wang chawa ani ani ti a hriat thu hrilin in nei na le karin hmanga ina chu a phulo thu chu hrila atan eng ma ti sak theilo thu hrilin karin chu ano panlai tanga a hriat chian thu le karinin ei nei na tura a du thu sam chu aswang to thin lalfa pa mel thatak ne na lam dunin in ro pui le nal taka chuan mi khol tam tak te ne na in nei na ro pui tak hmana du thu chu hrila chu wang chu chu tiang thil chu ani chuan ati sak ve thei don lo wang chuan in thiar film wat tura hrilin tin nao a thin lung zong zonga karin hmangai mek chuan karin du thu sam ta chu ati puitling thei don lawa in hria in chu tiang ti thei tur isuzu laka chuan chan mei po in huama tin isuzu chuan karin hmangai tak tak ani chuan then wat tur chu na hrila chumi nu chuan karin nen chuan in muhalin in lama ho dun tur chu na tia ma se no chuan karen an nei lo wangin anu teina riak ri phot tur chu na tia karin chu na tir chuan hnial deuh ma se tu ka an la in dei thon tho wang chuan akal le ta zoka atu ka chuan an pahnih chuan leya chuan in hmuin aquarium ate an kala karin chuan chulai hmun chu akal chak em thin thu te hrilin an hun man chu nuama ti hle a street food hrang hrang te ei dunin an nun man thin dan te anin hril tona tin bichan in fiam zo nu chuan karin chuan tuna chuan a hriat chen view to thu te hrilin bungbel tlari a hriat chuan a huat view thin thu te a hril chuan no chuan ano panlai hun hrilin anu chuan thinrim na nei a piangin a thinrim hrik thlak na na bungbel ati ke thin thu chu hrila chumi wanga chu tiang thil reng reng chu huale thinrim tak thina ni thu chu hrila tin an pahni chuan an har sat na le an hreum na te chu tuar dunin in tran pui ton thin tur chuan an tiama ti chuan du thu te an sam zo nu chuan no chuan in thena rot ta thut maya chutia no an in thena rot ta ka wang chuan kirin chuan shomati in ata chuak hlea tin atu ka chuan no chuan school chu ban sanin anu nen po chunen hauna sa hlea apa ang maya miloi lawani thu te hrilin aril ru chu ha hlea karin nu le pa te po chu an ril ru ha hlein no chu aril ru thlak tir du hle ma se an thei bik si lawa tin isuzu po chu nem tura ron kalin ani chu chhopui turin a soma ti chuan in lian taka chuan kalin an lam duna karin chuan a suang to na ang chia alal fapa suang to thin ang khan ataka thleng mek ani ti chu a heilo ma se no ne na chung ro puina le sumte ai chuan in te takte a chen dun po kha a thlang jok tho thowa chuti lai mek chuan isuzu chuan anu pui turin a som ve le a ma se ni chu ami padu le hmangai ani si lo tin no po chu in thena le kha chu pein arol chuan karini du thu sam le kha bu chu a petela ti chuan chu le kha bu karini du thu sam omna bu naw na chiar hnu chuan athil du le thlak hlel zong zong ta chu hra chuak tharin ani po chuan karin a hmanga izia le achan thei lo ani ti chu a hra chuak thara man mo takin isuzu te in lampang chu a han pana ti chuan isuzu chu ama le karin te in kara lo in rol lo tura hrilin ani chu chana tum lo bur thu chu hrila isuzu po chu na hne na chuan karin in nupui tura somna chu adu lo thu le a hmangai ber chu nawani thu chu azuk hrila ani chu hmangai hle ma se a hlimna angai pui mo jok don ani chuan nawan karin a thenang chia khan karin hlimnan an pahnih chu na kalsan tur thu chu hrila man mo taka anin lampan ngalin ina vathlen chuan karin chuan chulai hmuna chuan lo ngak ve reng boka ti chuan an pahnih chuan anin kisa karin chuan a hmangai thu hrilin nio po chuan a hmangai thu le a kalsan to lo tur thu chu a hrila ti chuan kumnga hnu ron lang lein tuna chuan mi pui nen sum wanga in nei ni to lovin in hmangai na wang chuan anin nei ve theita a ti chuan an kuda chuan zungbun in bun tirin anin kis ta boka mi pui ho po chuan hlim takin kudan lo beng dur dur ta ani an pahnih in kar chu sum wanga in tranin ma se atopa chuan suma in hmangai na chuan hne na changta hlim takin thik na le boina te tel lo chuan in hmangai takin anin nei ta ani